365 days part 1 top lama khan lora ile masimo kha in nei antuma lora ile atrian lu chu leng chuakin masimo fa apai meka masimo mel mate khan lora hi tha tumin an ve renga leivera tlan lu tin atop ta ani kha kan bolu tuklo nan part 1 link hi description lama kada a kan en masatreu donia lora chu misual kodata him theih lovin an car chuan kha a accident a van doi thlak takin anaute pai chu chiat pha in a pasal hual masimo hne na hian arai thu ala hrit lova him dam taka anin mule awang chuan lora ile masimo chu du tho takin anin englova lora chu a thian nu olgai chuan inau chiat thu kha masimo ishil don lawm ni tia zotin lora chuan hrit lo mayang ka hril chuan a thin arim don lutuka a mel matenen in pha tumin anin vele anga harsana atam mai ti in an changa masimo nen chuan in nei mai tur an ni to awang chuan harsana thleng theila kata in ven ve hle lorai hian atum ve bok masimo ale lorai te chu ropui taka in nein an hlim dun viau maya masimo hian sum anga ema wangin anin nei dan po a hau tak viau maya zan lama chuan blue flame mi ang chi a khosa in lorai chuan a pasal chu adua thiam viau maya zan hun nuam tak mangin masimo chuan anu pui chu a eizo mayang ti hlau om khopin astratut na save ani atu kaniya masimo tenu patsu an bimal clear kara honeymoon mangin an hlim dun viau maya danglam taka golf khelin masimo hian athun thei ve khop mai lorai thian lu olgai chu an bialpa nei ve in a bialpa chu dominic ania lorai chu an athian lu tenena hun nuam tak man adu thu masimo chu hrilin masimo chu an na tho tur tam tak kaneya ibula nuam ka tol man reng hleinem ti in na chu angai poimo viau maya lorai chu ti taw dovin in nei hlima po na hlir isoya ti in masimo chu alung oilo khuma olgai chu an poiti su kan thian dunin hun kan mang tam theyanga anuam de izo kang chu ti in an nema lorai po chuan a pasal boi tak chu hriat thiam atum ve bok zananiya masimo tenu patsu a hlim chon ani boka thokrim dun ve hle in stratu chu na an nei topa atu ka chuan masimo chuan lorai chu na tho san tum ngalin anu pui ani ta ka chuan a kher lutuk bik lova jingma taka thovin lorai chuan masimo hne na chuan du tak ka kham theilo che hun hi mangdun tam dawang o ti in an hrila masimo chuan na anga thua changin anu pui thar chu angai sakman vak lova in nei to chuan na ba ngai sak anei lo ani bermai lorai le olgai chu leng chuakin hun nuam tak an mang duna an thian dun chuan thil tui tak tak ei dunin anin kom ngei boka lorai chuan a pasal pek marzia chu a thianu hne na asoi ve thin bok masimo chuan lorai chu ron hroi ho tumin ho a hun to thu chu a ron hrila thupe o taka a ron biaka wang chuan lorai chu tumna sa viovin zopari ang chi in a thinrima lorai chuan zoi ho vele in masimo hne na chuan i kopui inupui kaniya i hnuaya na thokho ang mai in min thununin thupe takin min betrin su ti in an hrila masimo chuan ka hrethiama lawm thu ka pe che ani bik lova i himna tur ka ngai poimo wangani a hrethiam ro ti in an changa lorai chuan engkima min control vek tum bik suang che tia hrilin a pasal retheya om dan hrelo masimo chu atima ma ve do hian a hria ani bermai lorai chuan an huan enkol tu tlangwal sathazet chu bia in a hming an zota chu tlangwal chu na choni in tlangwal pian thiam tak ania lorai chuan ti puin nu panun boi thlak zia chu an hrila na cho po chuan api chu thataka changin lorai hian kho har ruk na aneya ni masala a in thup ve hri ani
hun le ni liamin Christmas an thlenga masimo chuan anu pui du tak lorai chu fashion company le sakin lorai chuan na anei ve to dona masimo chunga chuan lom ve hle in sum a omna na hi chuan nu pa po lo in hmangai a olti a chiang khop mai Dominica po chuan Olga chu nupuyata na somin Olga chuan oti in alo changa tuna chuan in nei chi an mabak ve to bok zana niya Lora chuan nu panun man ruwa chi sang chu a pasal pe in idu hi kalaka i mang theyang ti in an rila masimo chuan in hlapna chu thlangin zan khua in anu pui chu a hlap ani ber mai zan khat chu masimo chuan anu pui lorai chu restaurant changkang taka chuan thil ei turin a hruai chuaka masimo chuan meeting poimo tak ka nei dona wangin ka kal angai tlatia hrilin lorai chu kalsan mai antuma lorai chuan min hruai chuak te ya ikal le de in ti in masimo chu kal lo tur chuan an hrila lorai chuan ke aya poimo thil dang a om lo tia hrilin masimo chuan angai thadu lova lorai chu in chunglama chausanin lorai chuan an en thla a masimo chuan abial no hlui anai khamu in room an boka lorai chuan lo mu ve rengin eng chiange an ti hretur chuan azui ru a masimo te omna room chu hong thutin masimo chuan anu pui lorai chu abial no hlui laka alorin omlo sana lorai ril ru chu na hle in atuaran van pui achim huma pona chuan chuak ngalin an huan en kol tu na chonen chuan anin muwa lorai chuan mun hlataka min hruai te tiang ngenin na chonen chuan anin phur chuak ta ani atu kania lorai le na cho chu san khua dunin na cho chuan an hem ve a lorai chuan masimo chu khol tumin a khol tlang theilova aril runa lutuk chuan anu chu khola bia in a pasal dan chu a hril veka lorai chuan na cho masimo hi ka hmudu hri lova hri na tur hmuni hria empty in an zota na cho chuan tuipui kama in kaneya lom tia hrilin na cho te cholman na in lama chuan lorai le na cho chu an kal dun ta ani lorai nu chuan masimo chu mu in a thin rim viau maya masimo chu beng thruain a fanu chunga a che dana wanga alung oilo thu chu an rila masimo chu kalsanin masimo chuan lorai in engkim a hriati chu a hretheya anu pui chu a omna a hriat lawa wang chuan masimo po a boi ve tran khop mai lorai chuan na cho farnu chu komin meiche kom nuam tak ani ti chu a hretheya na cho farnu chuan na cho hian meiche fel tak azong thina tuna chuan atong ta che ani hitia hrilin lorai chuan engma a hril du lova na cho farnu chu nui topin pasal pomlai nei ani thu chu a soi chuak du bik lo ani masimo unau pa adriano lo langin anai nen chuan anin thuruala masimo nupui lorai chu ruk botum ve rengin lorai chunga ril rudik tak an pulova an hnuaya na thok pakhat chuan lorai omna chin a hriat lo thu adriano chu ron hrilin adriano thinrim chuan alo thatmak mai masimo chuan anu pui omna chu ngai tua ve rengin Dominica chuan na cho bula a oma aril ru ana ve hri aniang ti in an hrila masimo thinrim chuan an omna zong chuak bula na cho chu thatin lorai chu in ron hruai hodon ti in anaute chu thu an pe a anu pui tlan chu lungleng ve hle in han pathloi ve zuk chu masimo pon a zovak lo ani ber mai lorai chuan na cho chu ngai na to hle in tlangwal chelo tak ania in khata an pani chowa an oma wang chuan mudun ve zukin lorai chuan ka pasal po a uire thawalom ti in anin nema zana chuan na cho chu masimo naute chuan ron bein tha antuma na cho chuan lo beilet ve in sual thiam tak ania masimo naute chu da tha in na cho hi mi mai chu ani bi khau lo mai atu kania
lora i chuan na chaw chu ring hlel tranin huan enkol tu mai chu ini big lo tiro tia zotin huan enkol tu atan chuan i chol manna in te hi aro pui mama dawalom ti in an zota na chaw chuan kapa hi misual sumdong hosa ania kapa min ti sak vekalom tia changin engma a hril chiang du lova lora i chuan na chaw chu masimo ang do ani a ring tran to ani na chaw chuan apa chu mu in thil poimo tak an soi duhna lora i chuan lo thlir ve rengin na chaw te pa fa chu mi thatak an ni a ring bik lova na chaw hne na chuan eng thunge in soya tia zotin na chaw chuan a hril du lova lora i chu tuya pulutin tui hleu dan chu an zir tira lora i po chu hlim ve hle in a pasal laka aril runa chu na chaw hian a chok zang khai ani ber mai lora i chuan na chaw chu hriat chian chakin i farnu ka hmuto a i pa kha min la hmel hriat tir ve ta che ti in an nge na chaw chuan a rem lovang kapa hi mafia ni in masimo tenen an meeting dona masimo te hi kan elpui ber an ni awangin kapa mu chu i du lovang ti in an hrila na chaw po misual fa paduat lo ni ve rengin lorai hian a pasal mel mapa fa pa hun alo man pui ani ber mai lora i chuan na chaw hne na chuan misual tak ini ve lovang ipa chu mu tho tho ka du ti in an hrila na chaw po chuan hial thei bik lovin apa don le masimo meeting ne tur lam chu apan puya na chaw hian lorai hi ngai zong ve hle to in mi nu pui ni masela a yai bik lo ani masimo te meeting nei na mun tur chu vathengin gat pani chuan lu tlang an lo phal lova lora i chuan kalut om e mai ti in akal tlanga masimo le na chaw pa chu lo in komin na chaw pa chuan i unau pa adriano tenen tho ho kan tuma harsana te a omdon em ti in masimo chu an zota masimo chuan a thei lovang adriano hian kapa sul nu ati por veka chuwang chuan kanin kar a thalovin tho ho chu karem ti lo ti in a changa don chuan inupui kan kolasin tia hrilin na chaw chu aron luta masimo hne na chuan lorai chu kabula a om to lo midangin an ron man ti in an hrila masimo le na chaw chuan lorai chu chan tumin adriano te omna lam chu an pan dun ta ani adriano chuan lora ibula chuan masimo unau pa ani thu hrilin masimo hian karo chan ai zong zong min chu sak veka chuwang chuan engkim hi kalak let sak don ani ti in an hrila masimo le lora i chu tha a apa sum dona chu enkol tumin anai nen chuan an lo in thuruala anai chuan lora i chu ka tumin masimo le na chaw chu an ron thlenga adriano chuan lora i chu man betin in nau te lora i pai mek kha keima ti hlumani kha keima hi i mel ma kani ti in masimo chu an hrila lora i chu tlan chuakin ana i chuan akap thal topa ana i chu na chaw chuan ka ve ngalin masimo chuan adriano chu akapa na chaw chuan masimo chu ka hlum tumin akap du le lova masimo chuan lora i chu pomin atrap vak vaka part 2 atop le ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khonga ini lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham shramang u